Zu ruihchilhtu kan kohhran te hi Missionary hmasa ten Kristian sakhua a bul min rawn tan tir dan leh kan lo dawnsawn dan dik loh avangin kan nun siam thatu aiin a tichhetu ah a tang ta hlauh zawk a, a pawi hle a ni. Missionary te khan Kristiana min siam an hmanhmawhna lamah khan thatchhiat nun neih vanga rethei te kha Kristiana leh dan awlsam ber nia ngaiin khatiang mite rilrem zawng tur nia an ngaih chhandamna chu rinna avang chauh a neih theih thil tih tel lovin tih kha hmathehah an nei a. An rin ang ngeiin khang mite kha Kristian inlet hmasa zinga a tam ber an ni ta a ni. Kristian an inlet kha a that lohna a awm hran pa lova, amaherawh chu an thatchhiat nunphung kha Kristian sakhaw kalphunga an hman nghal tak avang khan kan hnam tan a pawi ta a ni. Taimak nunphung mausamin hei nge hi kan sakhua tur a lo nih hi. Lal Isua'n Kalvari tlang Kraws-ah kan tan thang a lo chhuah daih tawh a, chu chu rin mai tur a ni a, taimak hmuthawh vak vak a ngai lo. Hallelujah Amen tiin bul an tan a, chu chu kan kohhran te hian kalphung nghet an neih tak avang hian takna hi kan nei ta reng reng lo a ni. Sakhaw kalphung atan pawha thachhiat nunphung hi a that loh bakah kan mihring nunphungah pawh a lang chhuak a, chu chu kan hnam tan a pawi lehzual ta a ni. Chutiang nunphung chu remchang a laiin kan politician ten a thlawna thil sem policy an rawn duang chhuak a, chutiang thil chu eizawnna nghet neih nan na tih ni mah se a petu ten chutiang atana hman theih lova ruahmanna an siam thiam avangin a dawngtute chuan a hmanna tur dik taka hman theih a nih loh avang chuan thil dang dangah an hmang ta thin a, eizawnna nghet ber an neih si lovah chuan ei leh bar thil an mamawh hunah sawrkarah bawk kut an dawh lo thei ta thin lova, sawrkar chuan an thangkam pangngai bawk kha an lo kam leh a, chu policy thangah chuan mipuite chuan awk a, an awk nghet tawlh tawlh a, chu chu sawrkar leh Kut hnathawktute tih phung nghet a lo ni ta a ni. Hetiang kalphung hi dawt sawi inbum nena kal kawp tlat a nih avangin kan hnam nun chuan belhchian a dawl lo tawlh tawlh a, kan thil tih hrang hrangah takna aiin lemchan a langsar ta zel a. Chutianga nung thiam leh tithiamte chu ngaihnep a hnekin ngaihsan leh chawimawi takah kan neih ta a, an huaisar tawlh tawlh leh nghal a ni. An hawi her, an inchei duh dan leh an chet vel dan hian chu chu a lan chian tir a ni. Fakna hla sa inti te hi lengzem hla sa te ai hian an la ler zawk leh nghal a, Setana fakna hla sa an ang zawk. A tawi zawnga sawi chuan mi chhiat khum kher lo a zai thei an awm ta lo a ni. Heng ho hi politician leh kohhran hruaitu te ai mahin an lem zawk a ni. Chuvang chuan alawm kan ram leh hnam kalphung hi lawi lo dawrpui kalphung ai pawhin a lawi lo zawk tawh kan tih thin hi ni. Heng zawng zawng aia kan nun tichhe zualtu chu kan kohhran te zu policy hi a ni a. Kan sawi zing tawh hle nain hriat thiam tum a lawi an awm si lova kan han sawi nawn leh a niang chu. Kan hriat theih chinah chuan kan pi leh pute kha zu hman dan thiam ber an ni. Hman thiam loh chuan zu hian mimal nun a ti chhe thei a, khawtlang nun a ti buai thei tih an hria a, a dai khalh nan zu chu chhan nei leh thil tha leh tangkai tih nan an hmang a, chutianga an tih chuan zu chuan an hnam nunah khan thil tha nihna a chang ta a, chuta tang chuan zu chu hmansual thiang a ni ta lo va, chhan tha tak leh thil tha leh tangkai tih nan vek an hmang ta thin a, zu khan an hnam nun a tibuai ngai lo va, a tiphui suitu a ni thin ta zawk a ni. Sap ten an thuhnuaia a rei theng ber kan awm theih nana pawimawh tak chu kan hnamzia tih chhiat a, anmahni ngaisanga an tih dan la chhawngtu a tan a ni tih hria in Chuta tan chuan missionary hmasa te kha hmanrua ah an hmang a, an nin heng kan hnamzia a bet tlat te, zu, chawlhnia hnathawh leh infiam, nula rim, khawvel zaisak sa thisen ei khuang te chu Kristian nun nen a inmil lo tiin kum 1910 khan khapna thupek an chhuah ta a. Khatianga khap a nih atang khan zu chu a induh te tan chuan chakna avang ringawtin chhan pawh awm hran pah lovin an lo in ta thin a. Chak vanga in chuan ruih a tum ngei a, a rui ta ngei bawk thin a. Chutiang hun leh hmunah chuan intihbuaina a lo thleng ta thin a ni. Kan history-ah zu hman thiam lohna chu chuta tanga rawn intan chu a ni a, missionary ten dan dik lo an siam vang a nih chu. Taimak vanga intodelh a khawsa thei mi tha te khan thatchhiat vanga ri thei Kristian hmasa te kha an hmusitin an hnuaichhiah a, Nupui pasal pawha an duh loh an ni a, Kristian an nih hnu pawh khan an taihmak chuan loh avanga rethei zui zel an nih avang khan an sakhaw thar pawh chu zawm tlakah an ngai lo va. Chutih rual chuan Kristian hmasa te khan Kristian an nih a, vanram kai tura an inngaih atang leh ziak leh chhiar an thiam atang khan Vanram kai ve lo tur ni an ngaih leh ziak leh chhiar thiam lo mi tha te chu hnuai en rukna an nei tan a, lehthala an thuhnuaia dah dan kha an ngaihtuah nasa hle a ni. Thu leh hla a inbeihtawnna pawh a tam hle, kan pi leh pu te sakhuaah khan hremhmun a awm lo va, Kristian hmasa ten hremhmun awm thu an han hriat takah khan Mi tha te, Kristiana leh nana hmanraw tha leh tangkai tak a nih an ring ta a. Kum 1932 Sethlun khawmpuiah khan zu chu thil sual a ni a, zu in chu hrem hmunah an kal ang tih resolution an pu lut ta rup mai a. Missionary ten Bible-ah zu chu thil sual a ni tihna a awm lo va, khawvel ram dangah Kristian ten hetiang inzirtirna hi nei an awm lo an ti chung pawhin a rawttute turtu, motivation, kha a chak em a, chu resolution chu pass a ni ta a. Chuta tang chuan Mizo Kristian te tan chuan zu chu thil sual a lo ni ta a ni. An tumang ngeiin Kristian hmasa te chuan chu zirtirna dik lo, zu chu sual a ni a, zu in chu hremhmun an kal ang tih chu mi tha te tih thaih nan an hmang ta a, chu chu mi tha te Kristiana an rawn inleh takna chhan ber chu a ni. Khat atang khan pi leh pu te huna zu chu thil tha chhan tha tak nei vek a tih nana an hman thin kha a awm ta lo a, Zu in apiang chuan chakna avanga in a nih avangin rui khawpin lo in ta thin a ni. Zu rui te zingah chuan intihbuai te pawh a lawm ta nge nge thin a ni. Pawi tak mai chu zu sual a nih takah chuan zu tha leh zu tha lo a awm thei tawh lo va, sual a ni vek tawh mai a, zu in lo thei lo an awm avangin zuar an lo awm lo thei lo ta bawk a. Zu zuar te tan Zu tha zuar hremna leh zu chhe zuar hremna chu a in an reng avangin a hlawk hlei hlei tiin zu chhia deuh vek an zuar ta a, chu chu zu in thin ten an chhiatpui tak thin chhan chu a ni. Mizo zu a sak dan dik taka sak khi taksa tana damdawi tha a ni a, taksa tichhe zawngin a thawk ngai lo. Kan naupan laia mel 41 Kem 72 a hla, ke lawnga kan kal vanga kan ke pilh nasa sil nasa bawk chu zan mut dawna zu tui tling no khat kan in chuan a tuk zingah silna engmah nei lova min awm tir kha ka tan chuan fiahna chiang tak a ni. Kan khuaa kum 96 thleng dam chu tleirawl chhuah atanga zu hmuna che tla thin a ni bawk. A pawi ber zawk erawh chu Kristian hmasa ten zu thil suala an chantir chhan kha. mi tha te tih thaih nana an hmang leh a hnua chungtlak hnuaichhiahna a an hmang ta kha a ni. Mi tha te Kristian an rawn ni ve kha sawiselna tur a awm lo. Amaherawhchu a inlehtirtute khan vanram kai tura hmangaihna avanga ti ni lova ring tharte chu biakin hnung lama thu a an nin pulpit atanga an chung tlak theih takna kha an tih chhan ber a ni kha a ni. Khang hun lai a khatiang thil kalphung a nih pawh kha Zonun mawi zingah thun tlak a ni lova a Pathian thu bawk hek lo. Tun thlenga pawn lama nihna hnuai hnung zawk nei ten pulpit tlang chu pawn lama an chunga mite chung tlak nana an hmang ta zel hi a tha lovin a dik lo a ni. Biakin hma lama mipui epa thutna hranpa an insiam te, an hming bula upa tarlan tih mak mawha an ngai te ringawt pawh hi Reverend Thansiama'n chapona irh chhuak a tih thin te zinga chhiar tel theih a ni ngei ang. Chapona chu kan Pathian thuin a duh loh tak te zinga mi a ni bawk si. Khati hun lai leh tun hunah pawh zu policy hi kan kohhran hruaitute nihna leh huhang lian tak petu a nih avangin an tan a pawimawhin a hlu em em a. Politics helhna remchangah an hmang ta char char mai a nih hi. Tun hnaia champhai leh hnah lana grape wine siam tih tawp tumna awm nia thuthang nen pawh hian kan kohhrante zu policy hi a inzawm ngei a ngaih loh theih a ni lo. Heng wine siam te hian a intute tan hriselna thilah te harsatna a siam em? A chingtuten grape an chinna ram leh a chhehvel tihchhiat a nei em? Ram economy tih hmasawn nan tangkaina nei em nei lovem tih lam ngaihtuah awm lova, wine chu zu a ni a, zu chu sual a ni a, do tawp mai tur tihna bak hetiang tih tumna chhan dang a awm em ni? Sual a nih chuan engvangin nge Kohhran thenkhat ten sacrament-a an hman si? Kohhran thenkhat te pawhin wine pawlh dal an hmang a ni lawm ni? Sual chu pawlh dal a nih chuan a thianghlim ta vek tihna em ni? Wine pawlh dal leh zun pawlh dalin enge danglamna a nei ang? Sual a nih chuan engvanga Lal Isua khan tui wine-a chantira ti pung nge a nih? Sual tia do chi tin reng a dotu kohhran te hian an khap tir sawrkarin an khapna thupek an keng kawh lo lutuk si te hi Engvanga ngawihpui tlat nge an nih? An dan bawhchhiatna hmunpui rangva mual te hi vawikhat tal pawh an la zut lawh lo a ni lawm ni? Suala an chantir hnua zu in thin ringtute chu an hnawtchhuak thin kha a ni a. Engvanga hnawtchhuak ngam ngai ta lo nge an nih? Thawhlawm tlem phah an hlauh vang em ni ang? Sual ni hauh lo, suala an siam chawp zu Heti taka an do laia tangka sum ngainatna sual tinreng irhchhuahna, corruption, hi engvanga do duh miah lo nge an nih? An inrelbawlna ber eiruk pawisa thawhlawm a awm loh chuan anmahni pawh chu an ral nghal mai ang tih an rina an hlauh vang em ni ang? Kan kohhrante hian An tih tur dik tak Lal Isua zirtirna pawimawh te kan zawm a, kan nunpui thei nana min kai hruai lo va, kan nuam tih zawng zai thup thup, lam mup mup, thusawi a au vak vak bak min tihpui lo hi an kalsual nasat na ber a ni a. Hetiang tih phung leh zu suala chantir tih ang reng te hi ram danga kan Kristian puiten an tih ve loh a ni a. Tih dan tha zawk ni se eng pawh a ni ang. A that loh zia chu corruption kai rual na ber kan nih leh natna tih bai awm pui puiina a bawm nasat ber kan nih hian chiang takin a lantir si a ni. Chuti chunga tih dan dik lo tha zawk nuam tih zawng ti tura kal kan tam poh leh thawhlawm a tam a, chu chu kan hruaitute hian intih ropui nan leh intih ngaihsan awm nan an hmang a. Chutiang boruaka chen chu nuam an ti em a, an tih phung chu dik lo eng ang mah se an hlawkpui chhung chuan an bansan phal ngang lo a ni ber e. Thatchhiat theology in nghah nana hman te, zu suala chantir chawp te hi thluak suk rah a ni a, camping pianthar te nen hian in anna tak an nei. Thluak suk pianthar chuan a daih rei loh tehlul nen, thatchhiat theology leh zu huat syndrome chuan a daih rei ta hle mai a, heng hripui Covid 19 ai pawha hlauhawm zawk veitute hian in enkawl dam dan an thiam loh chuan kan hnam hian a la ral phah ngei ang tih a hlauhawm tak zet a ni. Kan sorkar chhuan mang rorel an tih ang maia tla chiang tura mi tam takin an ngaih khawpa che mumal lo hian nakum inthlan lo awm tur thlir lawkin boruak siam nan an hmang tan leh te pawh a ni thei mai lawm ni. Covid hrileng vangin leh chhan dang dang sawia an mupui a thlawna thil sem SEDP an pek theih loh an tih pawh hrileng boruak sang zel zawk karah an sem tan tur thu an au chhuahpui tawh a ni lawm ni. Dawt sawi leh mi bum hi chu an training laia an compulsory subject a nih miau avangin an by heart hneh tawh khawp a. Chu an hmanraw pawimawh ber mai chu kum thum chhung rim takin an hmang a, a thlawna thil sem chu vote zawnna tangkai ber a nih si avangin inthlan hma kum hnih vel atangin an han lek chhuak leh ta thin a ni. An thil chin hi an ti zing tawhin an ti fuh thei em a, an zawng chhang a, a timing chu an hre hneh tawh em a nih hi. Ka unau i hrethiam ve tawh mai em? Engzat tak an thangah hian awk leh ang maw? Muhil der te chu muhil tak tak aia kaihthawh har zawk an nih thu hi heng ram leh hnam tana suam hmang ru ru ai pawh a huat thlala zawk te leh Pathian hming lamna lama an sangawi zawnpui te tan hian thu dikah i chantir tawh lo hram ang u hmiang. Aw Zoram, harh hram tawh ta che.